Umm ani chu ropui a chutiang tur chu a nia umm hei kan vcp umm pu thangchung nunga leh hei an let chiah e thlan lung pawh an let chiah chiah e umm vawiin hi September ni 16 thawh 2019 a ni a hei Sialhawk zawl nei mi thianghlim kal hmasa te lung hriat rengna lung hun tur a ni a hetah hianin Lalpan Melbourne thu bula zawl nei kal hmasa te hriat rengna lung hun tur a ni a tichuan hei thangchhungnunga Sialhawk chuan Angtea tih hian a lar a Sialhawk pawh lal a thiam ber Kohhran mi thlarau mi ni bawk Mizoram inbuan chak Pu Rualmuan khan thlan lung zawl nei thlan lung siam turin a hian la Hei hi Zairem Mawia aw Nuni fapa pakhat upa a ni a Pu Zairem Mawia a ni pawh i them thiam em em mai a hei sial hawk zawk nei chher turin a lo kal a amah pawh hi kohhran mi tak thlarau mi tak hriat thiamna ngah a ni. Hian kan lawm em em a zawlnei khan lung chher thei an lo la dam te hi a lawm bawk a ni hei tunah hian pu kela rin kim a kan pa hian a en uluk ve khawp mai inchhung lamah pawh hian chhan lung chher lo tawiawm tu ah. Lo thleng nak nak tawh a hei zing chaw ei kham hma deuh te lo thleng nak nak tawh a pillar khan zami te phei hian lo thleng hma khawp mai aw hian chhuan tei te aw ti maliani te an am pawh la fual lo ang aw ti vanzuangi te aw mnf nu ho women front lama mi te an ni e hei hi neitupa pu ram ngaih a ni a. Ani hian min thleng zo em em bawk a ni. Cross Sialhawk khawpuia cross sem tur cross zanga hi in tinah kawngkhar tinah dah tur a ni a tihian hei pawh hi la tlangin an siam zo tawh a. Hei hi tui thianghlim damdawi inah ruah van tla dawng turin Lalpan min ti a, kan va dawng a, hei hi Sialhawk khawpui dam ta tur tur tui damdawi a ni a ti hian kan hawk tha thlap mai a, Lalpan sem rawh u a tih hunah kan sem dawn a ni. Ni min piah khanin chutia tui damdawi kan han dawh chu ih sawi ang pakhat kha a pit tlat mai a, sem hmain lo inlei lawk mai rawh u kan ti a, hei Pi Lalduhawmi sial ho ka nei hi a pumpui te na a mu zang thal thei lo va, thut pawh thu tha hlei thei lo a eu a eu mai a, chutiang chuan tui damdawi chu a han in a, a duham ve deuh bawk a no thum lai a in a, tihian a dam ta hlauh mai a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tunah hian zawlnei thlan tur chu an nawt mam sauh sauh mai. Ni sat em avangin puan te kan zar a. Chher thiam zar em mawi a ten an chher bam a kawngte ten an chher mam a hei ten leh suat te an mam nasa mai. Aw vawiin 70 zing ania hei ah hmasa sa te an lo kal a ah nimina kan lung chher zawh tak kha. A te kan tih leh vangin Pu Lalrema thuthlung mi ta kan zu dil a, chuan hei kan unaute hma takah an lo kal a, aw hei he Parema Pu Lalremruata hemi Sialhawk a ni thuthlung mi ram duty a ni a. Khawtlang vengtu tak meuh a ni Pathian dah. Hemi lung hi a lo remchang hlauh mai a hei. An lawm khawp mai. Tunah khian an chher mek a ni. Aw, nimina kan lung chher te tlemin a hmasa hi a te deuh kan tih avangin kan thlak thleng leh a. Ni ai ai ai. Bawihte tui va chhuak rawh. Aw hei ti hian lung chu kan chher tha leh ta a. Hmu rawh aw ka pu Lalremruata khanin a idea a lo nei a. Chungte vang chuan kan chher tha leh ta a hei kan zuk pur a. Upa pawh kan aw eh min phurh sak a hei Pu Lalhmingsanga te hei tunah hian Pu Zairemmawia aw tunah hian Pu Thangchhungnunga a lo thawk tha leh a mi pawh kan ti buai khawp mai nimahsela he khawtlang hi a herh ve em em a reilo lawk hei vcp pawh a lo kal thauh thauh mai mi rawn kal. Nimin ah te pawh khan a rawn awm ve reng a ah a lawmawm em em a ni hei hi Pu Lalremruata lunghnihna min rawn tum sak tu chu a ni a a lung khi a tha a changin a tha em em a a hnenah hian lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni hei kan MHP president pawh he lung Kan siam nawn leh namin lo tawi awm turin hei nau awm chungin a lo phei a, pu ram ngaihzual a helai in neitu hi a ni a, thil sen so zawng zawng te hi mahni lo sen sak thin a ni. Hei pi Nubuangi hi a tir tang khan lo kal ve ngat ngat mai a, chungah hian kan lawm em em a ni. Tuna zawl nei lung kan phun tur pi dar nge nge te pawh hi. Tih pasal a nu hi an ti e. Hei hmahruai te pawh an veleh an lo chhuk a, a ropui em chungah kan lawm em em a ni. Thil than zami thil atangin aa zin chei kham atangin lo kal a, aa min tawiawm tha em em thin a. Hei pi Lalduhawmi tui damdawi a dam kha a ni leh nghal a mah hi. Zing chei kham atangin a lo kal a chungah hian kan lawm em em aw tunah hian aw mipain an mam tawh viau na a mahse hei hmeichhia pi Lalhuamzavi leh pi Lalduhawmi leh pi Lalthanzavi ten zawlnei kha an lo a an hlauh hlauh mai a ni. Tha em. Amen hallelujah ai pawh chaka awm a Oi pawh a lo awm em mai hi leh mai ang engkim. Uipui nen a.